Member zauam tak Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte zawhna Saipum rama tun hnaia lo vah chungchang kha a thawnthu deuh che tiang hi a ni. He lo vah hi kan lo hre lo viau mai a. February thla tir lam leh January thla lai vela an vah tawh kha a lo ni awm a. Vanneih thlak tak maiin Home Department demand sawi ni chiah khan complaint a lut a. Complaint chu Kolasib DC address a ziah a ni a. Mahse Kolasib DC aiin ka dawng hmasa a ni. A lawmawm ang reng viau mai a, eng intention emaw chu nih ka ring lem lo va, eng pawh ni se ramri chungchang a ni a, a bengvar apiangin a kan hrilh, kan inhrilh a, kan tanrual hi a ngai a. Chuvangin hemi ni hian complaint kan dawn ve leh Kolasib DC kan hrilh nghal a, telephone in. An in a lo la hre lo va, amaherawhchu hnu lawkah complaint hi a dawng leh ta tho va. Tichuan, chawp leh chilin an insiam nghal a, DC leh SP te a hmunah kalin an va en dik a. Kan BOP atangin darkar li lai ke a kal a lo ni leh nghal a. Tichuan, an han teh danah chuan ṭin 70 80 Vel hmun vela zauah an ngai a ni. Tute nge ni a vattute hi an han zawng a, an um zui zel a. Tichuan Silchar DC hnenah an thlen nghal a. Report kan dawn niin kan tih theih ang zawng zawng chu kan ti nghal vek a. Hei hi lo chhunzawm tawh lo turin vah tawh pawh ni se, Kut lo thlak chhunzawm tawh lo turin hriattir nghal an ni a, Assam DC, Silchar DC te pawhin chu chu lo zawm an intiam a ni. Pu Speaker chu chu ka chhan thei chin ni rawh se, ka lawm e. Pu Speaker, ka zawhna kha la chhang kim lo deuh va, ramri a BOP hrang hrangah kan police te kan withdraw na a awm nual a, Assam state inthlan dawn avang hian Ramri issue hi an rawn lakpui politics khelh nan an rawn hman thei vangin kan sipai te tun hun bikah kan ramri veng turin thuam chak emaw chu lamah chuan forward deuh turin hmalakna kan nei em tih kha min han chhang tel se ram himna a nih ban ka ngai pawimawh deuh e. Nge kan Minister khan chhang thei em? Pu Speaker, ka lawm e. Ram himna tan ṭhahem kan ngaitlang hi lawmawm khawp mai a. BOP hi tun hnaiah chuan withdraw awm lovin kan hria a. Kan withdraw hnuhnung ber kha 2023 ah khan a ni a, mahse chu pawh chu indemna leh eng emaw insawiselna lam ni lovin loh theih lohna thil a ni a, a hmun siam ṭhat ngai te awm avangin Chu chu improvement tih mek a ni a, kir leh thuai tura beisei an ni a. Tin, Assam inthlang tur hianin eng eng emaw tension an rawn siam ang tih hlauhna avanga inbuatsaihna a ni pah a. BOP zawng zawngah hian tun hmaa puan in kaih thina kha rangva in te chuan kan han thlak kim thawkhatin kan hria a. Tin, Kan khingpui te chu concrete in an awm a, amaherawh chu rangva in atang pawhin tawng mawi lo ni lo se kan thla muang ve viau tho a ni. Tin, chumi piah lamah chuanin boruak tha lo a awm palh lohna turin a concern DC te hnenah hriattir an ni a, an hnaih ramria an counterpart DC te nen Boruak tha siam turin chi hrang hranga lo inkawm a, sports te, tin cultural meet te nei turin tih an ni a, chung chu an lo zawm tha viau niin report kan dawng a. Tun thleng chuanin inthlang turina eng emaw boruak chhia han inmung a awm rih lo niin kan hria kan lawm khawp mai.